Good morning from Kolasib chaw kan ei kham chiah a nimin ah nizan ah tun weekend hmang turin kan chhuk a hei ka u te inah chuanin hetah hian birthday gift dawng kan awm a vawiin hi ka u birthday nia nizan lamah nimin lamah an rawn la zuai a keini hei hian kan kal a sawtah sawn naupang ho hi kan en ange Sangi. Khawngaih kal dawn awi sawm te saw ama thlah ila scooty in aw scholarship ka vawi khat kal na ania kha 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 khawngaih sawm te tunah scholarship ka u training dawn nghal a vawiinah training in alo chho a ni minah a chhuk a vawiinah training scholarship a nei leh a. Hei an in view a chung khi a in law te a hnuaiah an mahni birthday girl motor leh birthday girl scooty chu in thar hleih lutuk tawh maw naupang ho kawr teh thawt thawt chu umm ala hmang ti hian a u awm loh lai hian an in hi kan han tih fai sak ang e saw lam saw ka nawt zo tawh a saw la huh deuh pakhatin fan lo mechanic. An han nawt fai nge thenin motor an sil lai hian a thei em an fan hi maw an faten nge khawl laiin a hrui sawn lo ti bet vek a amah ah sawn mechanical che leh lawk a nih saw helamah hian fan an vuah si lo a hei lamah chauh hian an dah a an chhuat nawh hi rang duh sia chhem nghal loh chuan kan hna kan zo tawh kan nileng hna chu hetia an in khual te lem en hi tawp mai ni maw chawng in ngam lo video in ka la tih in hre palh ang. Api khu kan bag leh khu inkhual te lem nan hmang mai mai Sawmsangi daycare bag tura kan lei kha Sawmi aw hi bike englo ang bike ri vun vun a. Hei kan hlau lutuk a kan ti fai sawk sawk mai a u Tangi hei tomato hi lo rawh hei heta hi a sen hi tomato rah kha lo rawh le rawh ka lo chhuak ang eng rawh a sen aw red colour kha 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 lo rawh bawihte lo rawh tian la rawh ka lo kal ang aw. Kha lam atang ka rawn lut kual mai ang ai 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 ha lung te nen silipar ka bun lo a hei hei lo rawh bawihte hei hi pawt rawh le i nuin lo lo rawh u tia pawt rawh pawt vak rawh pawt vak rawh hlau suh umm aw gu a van thiam em em lo leh rawh le hei hi hawi kha kha i lawh sa kha. Ngawr aw lawk le le good i van thiam em em hetah hian a awm leh bawk hei bawihte la chuan khawnge hei hetah hian hei hetah hi awm leh khatah khan ka rawh hei hetah hian hei heta hi hei hi hei hriat hi ka ni lo. Hriat hi an kan duh reng reng lo tawh bawihte hei hei pawh leh rawh hei hi kha chho ah le an nem mah mah a nih kha pawi ka kutah dah la engzah nge min pek dawn lawh tur ila nei a lawh tur ila nei khawi lawh sa chu min lo pe mai rawh khawi le hei pawh hei pawh hei pawh hetah hian lawh tur ila nei hei ka rawh le khatah khan hei hi lo leh rawh le hei heta hi hei heta hi hmuh em hei a hnaiah hian saw. Saw te mi sawi hmuh em? Saw saw va lo rawh. I pawt thei ngem? I va i va hneh saw ve. Khawi chuan enge kan lawh leh ang? Lawh dui la nei em? Enge ila lawh leh duh? A red colour en leh ang aw. Umm lawh mai thei a la awm em aw hei heta hi hei umm pawt rawh kha kha aw i thiam e hetah a back side ah lo kal rawh khaw chungin ching khan i rawn kal a tah hian i rawn kal mai in ka hria lo zui rawh aw. Ke lawngin kal ve hmiah hmiah. Kal thei em? Rawh aw. Basket kan lo keng lo ni hi eng emaw ni ball emaw a dang a va awm tawh lo ve red colour hei la leh mai rawh aw kha kha evan thiam khawi mai vangah tawh ve a lo hawi teh hetah hian lut tawng aw aw awm tawh lo a chhe tawh saw saw chu hmarcha a chhia a la sen a la red lo lutuk a. Lut tawh mai aw. Lut rawh lekha lam atang khan kal a. Ka lo chhuahna lam atang kha chuan ke tahna a awm lo. Tukverh ah ka chhuak a. Hei chhuat ka nawt a silipar. Engmaw? Umm. Aw a ta mai ang ni e. Oi hei hi hei wireless a chhe tawh tihna ami? Aw lut phawt ang bawihte englo nen kan kal leh dawn nia kut ruak in aw kut ruak in kan kal leh dawn nia eiah. Chho rawh le. Silipar kha la ngai a tin chhuat a nawt a hetah dawhkan ah dawhkan ah hetah dawhkan ah lo dah rawh le. Ivan harvest Ivan la hnem em em enge kan tih leh ang hmarcha kha va lo leh ila i duh em ka rawh ka rawh le hmarcha kha va lo leh ang bun lo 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 mai ang naupang ho silipar teh thawt hi bal lutuk. Ui ma sawm sang. Ka rawh le. Ka rawh hmarcha kha lo ang hetah hian. Ia. E hei hei chho rawh hei. A tla hei i hmu em? Ui bak haw rawh thi ka ei chak lutuk. Hi lo ang aw. I kut lo dawh rawh le. I lo ve duh mi? Lo ve rawh ni leh kha. Tah hian vawn rawh hei hi pawt rawh hei pawt rawh umm good hei pawh pawt leh rawh umm chuan hei pawh pawt leh rawh. I pa khan eng nge lo ru tih kha ka hrethiam lo. Hei ho pawh lo vek ang aw hei pawh aw. An rawt dawn nia aw tlaiah aw. Umm phal e. Ei kut a thak mai thei khawi kha kha chu. I ken lai hi i ken lai hi i ken lai hi hei hi umm ka rawh le hetah ni kan tih leh ang engmah thlai thar awm loh lai nia aw maw hmarcha a khawi zuk chhar rawh zuk chhar rawh umm kal hmak mai ni hei kual peih chak bik miah lo amah kha. Ngai lo let leh dawn mi? Aw char rawh. Kha hei tomato hi lo leh rawh. Hei hi aw. Hei kan lo ang aw. Kha le. Kim leh rawh le. Enge kan lawh leh ang. Ama hian enge thlai thar a la neih. Um. Min lo zui em? Khawi. Lo rawh. A kha chu ret lo e bawihte. Aw Monday velah kan lo dawn nia aw. Monday emaw Sunday velah aw. I tlung em? Aw a. Tlu suh aw. Lo ka rawh hei ka lo vuan e lo ka rawh le. Lo ka rawh hetah ka hnungah. Ka hnungah ka rawh hei ka thlah dawn. A zei loh zia hi. Mai ta mai ta kha ka rawh ka rawh hetah ka hnungah ka rawh tah hian mai ta a awm a hmarcha ho hi a lo zo vek tawh a ama hi eh saw en teh tomato te saw red saw i hmu em sawtah sawn saw i hmu em hei i hmu em a tawih deuh tawh mahse i lo dawn em khawi umm i lawh dawn chuan i kut ami kha min pe la. Va lo rawh. Umm va lo rawh. Kit ket mai. I lo em? I lo pherh vek ami? Khawnge i paih ami bawihte? Hei a ti pherh a kekawr ah te ta. Khawnge thil lawh. Enge kha kha i kut ami kha? I kut ami kha hei hi enge hming? Umm tomato. Umm tomato. Kha le. Hmarcha hi keng rawh le. Le lut ang hmiang. Um awm tawh lo ret a awm tawh lo. Hei hei bawihte hei lo lo rawh. Hei chu ngaihdam thei ang. China lawh kha a lo nem tawh sia hmet a zu hmet per duai alawm a red ho hi a dang ho hi eng nge tih leh i nu hian le phal ang em le ka phawt teh a hring chu tam ngang mai hei a rah tuar mai ka dawt lo ka rawh le hei one more one more. A buai lutuk lo ko suh u. Umm buai tuk a tih chu mah pawn. I la lo duh em? Ka la en dawn em a dang. Hei a zuk hmeh per kha a lo a a lo nem vek tawh sia mah kha per duai. E saw sawtah sawn a ret a awm sawtah sawn cross rawh le heta tang khan kal rawh le i kalna ngaiah khan. A bawr mai se maw mah hi. Aw red kha lo rawh tah khan. Hmak mai a hmak mai a min pe dawn em? Umm lo leh rawh le kut a free ta. Lo leh rawh le. Saw saw lo leh rawh pakhat saw saw a te zawk saw. Thaw i kut ami kha i kut kha ti free la i lawhna tur kha umm saw saw lo rawh le saw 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 hei hi lo rawh hei hei hi. Umm a te zawk kha aw aw ai aw kha zawk kha kha zawk kha umm keng rawh le lut ang aw sa em em ka pe tawh lo kal rawh le nau awmna dawrah kan kal ang hetah bawihte hetah helam atangin a pi kuhva in nei em tawh. Kuhva awm em? E hetah rawh ka rawh pite a chhung atangin ka dawr kalpui te hian rinawm dun em asin maw an mahni hi hei khalh tu tur thlen hma hmain an lawn thek mai a ni a hma a in chuan ve ve chuan ka khalh thei nang in lian ropui si engtin nge in awm dawn tunge upa zawk a upa zawk a hnungah chuang mai ro bawihte hnungah chuang mai rawh i fel khan ang chu aw. A upa zawk i ni sia. Tunah pi ber training bang kan lo la mang a motor tharin keini chu scooty in kan inphur dawn ni chu motor pakhat chauh kan keng dawn sia a scooty in chuan a motor tharin amah kan lam dawn birthday girl motor thar okay a rawn a rawn lang thla nghal. Amah saw birthday girl motor thar a rik rual rual in a fanu a rawn tla thla a rawn tla thla hetah hian lo chhuk rawh khutah kan kal dawn pi tin ah lo han chho daih nih khi lo tlan rawh lo tlan rawh birthday girl scooty tlangval tlangval awm tha duh lo scooty anga rang nasa leh hei a side glass pakhat phei chu a awm lo a side glass hi tu tih chhiat zawk nge urs mahni a tluk na a. A side glass he lampang hi pawh hian a tlu lo. Aw tunah chuanin kan u duh tak hruai turin chhungkua in kan chhuak a birthday girl khi motor thar nen motor thar a pasal duh takin a khalh a a motor khi kan lei pah duh a policy advantage puan chhan tlawm tih vel chuvang chuan motor pahnih ken ai chuan tian ama scooty tlangval scooty tura tlangval awm tha duh lo scooty ang mai a rang leh hring nasa a side glass ding lampang te hi amah mahni a tlukpui na a nia ziah takah chuan a nuam hle a ni kolasib hi diakkawn a ni teh Veng thar a ni veng thar hei kolasib veng thar a nia kolasib veng thar ah khan an chhuak thla ta a ni chuan tum amahni kolasib khuangpui lam veng an rawn ta maw chuan heta tang khan kolasib veng thar ah khan kan hei kan chhuk thla a shortcut ah tlangdung kawng ni lo ah khan chuan tunah hian a u training bang kan hruai dawn a. A hmun kan thlen dawnah kan lo ti lang leh ang. Nuam hle ni. Kan hmel khat kal na nia Kolasib hi Esi nen hian a nu leh a pa chu mahni ah kan ka zem an nem hneh in an kal tawh a keini chu Chuan mahse in kawng hi an nei chhe em em a. Nizanah kan zan tlahna awi min be gas bur phurh thla rawk kum 20 leh chuang ka nih hnuah kha ti em em a khati em em pawn lo ka ka motor ruih vawi khat na a nia motor ruih kha ka experience a chhan chu Creta kan motor ang hi a seat hnung hi chuan a nuam lo lutuk a kan tlang kawng ang hi kawi nek nek ah chuan chutiang vel chu ni e ka lawm e. Birthday dali kan lam tur nu kan lam tur nu chu a nih chuan chuanin mahse in an lam tu tur te hi an lo la thleng lo va keini scooty in kan kal bawk si a hei an basketball court a niang a an nei tha hle mai basketball court an veng hi an khua hi ka rin laiin a nuam kan awmna hi Kolasib hmar veng a ni Ebenezer building hmar veng kohhran. Hei an biakin a ding a ding luah mai a hma atangin ka la chak an biakin hi. Kolasib a school lar ve tak Saint John's Higher Secondary School mi hruai kual lutuk a maw kan hma tlai te sawn an block leh lang lo duh sia eng te hi hei Saint Joseph the Worker Church an pharem tawp. Kal turah ngai ang. An nei tha hle mai. An biak in khi. Mawi hle mai. Tah hian an ri thawh leh. Ti thik lo chuan thawk thei ni e. Kan rawn vlog lut. A va hawi. Birthday girl motor thar. An parish hall an school hall ve ang deuh an mahni hi Catholic nge parish hall an nei nuam hle mai Mihring college a ka thinpui lamah min kalpui a khawnge kan awm pawh hi kan hre lo Khawnge kan awm kan hre lo tunah hian Tumpui kha chu K_G_P conference vlog velah khan ih an mahni scholarship ho ina an rawn tih lanah khan ka chiang em em a. Helai puan than tlawmna ah hian kan kal duh vang hian a u kha kan hruai ta a hei a scooty chu hei hmel tiang hian lehlam lehlam in hmani a amah kan kal tumna hei a pu hianin a kan duh chi lo kawl lo a dawr chhakah an dawr tharah kan en dawn nih chu awle khitah kan kal tawhna lampang side ah kan let leh ngai dawn ka ko ka passenger hian alo vlog dawn a ka ko vlogger hian rawh le kal e a mawi ania hei mut ang ang in a chhuak hmiah hei khawi ve nge eh venglai nih hi venglai engtin maw i tih eh aw dawr thar ah an dawr thar ah aw helai dawr ni chin a ka en chak na em em zawk ni chinah khan ka en chak lutuk a hemi ah hian tlai zawk hi lo an dawr thar alo nih vang a nih chu khutah khan a man tlawm chi chauh a kawlh a ti mai ang a fan deuh kan duh si lo a keini chu hruaitu kan nei a maw hei hei a hruaitu chuvang chuanin tlem a to deuh pawh kha kan afford tawh mahse hei pawh hi a tlawm na tho a ni oi mawi lutuk sawta mi ho saw kha chu ka nei keimah ah a cream ah ka lo keng. A la aw an lo zin hmasa ka lak kha awi pi heng hi engzat nge meter ah hei hi maw zali a mawi lutuk ka duh duh hi ka hleh tir anga a pa gpay hmangin kan hlep mai dawn ni maw harsa lo lutuk kawng cross tur indaih lo ber te naupang an insem tawp tikhi chuan kan hman thei naktuk ah Bairabi beach kam te ka u post na hmun an office buh changphai te kal kan tum a ah in atangin tiffin pai kan tum avangin chumi tur vel chu kan han leng nge chau kan sa tih vel eng ilo fashion maw scooty chahbi a tar tur ah ui an lei dawn zah sawm ngam an. Phakar lutuk khawi ni nang scooty nei ve lo khan eng nge lak zathum zathum a nih chu u a u in min lei dawn scooty mi tur vawiinah training alawm aw mahte khu pi e inchhung tih fai man a ni mai umm naupang kan enkawl man hei tukin a an vawk talh an rep a ka pan a lei chhung hian hetah hianin sarzuk an lei ang engzat nge sarzuk khi no khat no hnih min lo pe a thei mi aw min lo pe tiang kha a thlum nge thur. A lo tui miah lo nge. Pawn lam mi luh an phal lo na chungin ka en chak kan en chak sia kan han en zuai ange just a view kan lut gate ah kan lut kan thlir ringawt dawn birthday na kal tur a mi nih te in tia volleyball an khel dawn district khulai khu 33 k substation ka lut hlau deuh hlek a kolasib stadium a ni hi luh khan phal si lo a min hau nia industry ve lutuk pakhat kha kal daih u.